Kan chhiar ang e. Genesis bung 18 chang 16 atanga chang 18. Tin mite chu chuta ta chu an tho va, Sodom khaw lam chu an en a, tin Abrama chu anmahni thlah turin an hnenah a kal ve a. Tin Lalpa chuan ka thil tih tur hi Abrahama lakah hian ka zep ang em aw? Abrama hi chi ropui leh thil ti thei tak a lo la ni ngei dawn a, amah chuan khawvel chi tin an la thaw veng dawn si a, tih leh Korinth thawn khat bungruk chang khat atanga chang thum chhia leh ila. In zingah tu pawhin midang chungah thupawi nei ula, Mi thianghlimte hma a thlen lovin mi fel lote hmaah inthlen ngam dawn em ni? A ni leh mi thianghlimte chuan khawvel an ngaihtuah dawn tih in hre lo awm em ni le? Tin, khawvel mah hi in ngaihtuah a awm dawn chuan thil te ber te pawh chu ngaihtuah tlak lo em ni in nih le? Tun dam chhung khawsak thu te chu sawi lo, van tirhkoh te lam pawh kan ngaihtuah dawn tih in hre lo em ni? Lalpana thu kan chhiar mal min sawm sak rawh se. Awle hei vawiinah eh Zion Fate News Group in eh khawvela hrihlawm tak lo thleng Corona Virus Covid 19 Khawvel tuam mek tu lakah mipuite thlavar leh mang ang taka an awm chu hriain kan pastor rual ten thlamuanna thuchah han puang ve sela tia mipui atanga ngenna lo kal te avangin chumi hmang chuan thlamuanna thu puang turin min han ruat ve a, an chungah pawh ka lawm hle mai a, Lalpa Isua hmingin lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Tichuan, khawvel hripui lo leng mek laka kan thlamuanna thuchah thupui atan chuan mi thianghlimte kutah khawvel hi Lalpan a dah a ni ngaih an ngaihtuah turin tih hi a kan inngahna tur ni sela. Khawvela chhiatna hrang hrang lir nghing avanga chhiatna te, thlipui nasa tak thawk avanga chhiatna te, tui lian avanga thihna leh buaina lo thlenna te, lei min a mei avanga khawvela chhiatna lo thleng hi history kan hriat kan en chuan en tur hmuh tur a awm zeuh zeuh awm e. Chungte chu mihring ina tih ni lovin Pathian program a ni a ni tih hi kan hriat a ngai khawpin kan hria a. Tichuan, chung khawvel chhiatna lo thleng tawh thin a chhiat chhan chu khawvel mihring ten Pathian lung an ti awi lo va, Pathian thin a urna in chu chhiatna chu Pathianin a thlen thin tih Bible-ah kan hmu a. Chung kan hmuh zingah chuan pahnih khat han tar chhuak ila. Abrahama kha Sodom khawpui Pathianin an sualna ina Pathian thinurna tawng buak khan Pathianin mei hmanga hrem a tum tawh a. Chu mei hmanga hrem a tumnah chuan Abrahama, Pathian mi thianghlim, Pathian thuthlung neitu, Lalpan thuthlung a pek, chumi chu Pathianin a ensan lo va, Abrahama hi, A, ka thil tih tur hi ka hrilh duh ang em aw? a ti chhuak hial a. Tichuan Abrahama nen chuan an inbe pawp a, Abrahama'n Sodom khaw mipui, a, mi fel tlem te awm avanga Pathian pawh Inhnuk hniam zel turin a ngen a, mahse sawm thleng pawhin Pathian a inhnuh hniam theih laiin mi fel sawm Lalpan a tih an hmuh loh vangin a hrem ta tho a. Kan sawi duh lai tak maia chu Pathian thuthlung neitu Abrahama Pathian a rin avanga serhtan thuthlung Lalpan a pek kha Pathianin a mit naute anga vawn leh a theihnghilh ngai loh a nih vangin khawvel chhiatna hmanga a hrem tum leh khawvel tiharh tura chutiang hmanrua hman dawn chuan a mi thianghlim a thuthlung neitute a ngaih pawimawh zia hi a khawvel hi an ngaihtuah turin a lo dah tak meuh a ni tih hi kan hriat hmasak atan kan sawi duh a. Tichuan, khawvel chhiatna chungchang lo thlengah Nenevi khaw mipui Jona hmangin Lalpan Jona a mi hriat hmangin an tir leh a, Nenevi khaw mipuite erawh chuan Pathian lam an hawi a, Pathianin chu a thil tum rapthlak tak chu a sut leh a ni tih pawh kan hria a ni. Chutiang bawk chuan tunah kan sawi tum mek Corona Virus, Covid 19, khawvelin a hming a phuah hian khawvel ram changkang America, China kan tih te, ralthuam leh sipai nei that a, khawvel hneh tuma inpuahchah mup mup te pawhin an ralthuam an hmang thei lo va. Chu natna hri chuan a ram a tibuai a, chutianga khawvel ram ropuite tibuaitu chuan keini pawh min zuah bik dawn chuang lo tih hriain India sawrkar, Mizoram state ngei pawh chu sawrkar leh khawtlang hruaitu tlawmngai pawl hrang hrang ten pawl dinin chu Corona virus, Covid 19, hripui lo leng chu engtin nge kan dan anga, engtin nge chumi lakah kan him thei ang tiin ngaihtuahna chhun zan a zawmin mu lovin chawl lovin an bei mek a ni. Chu an beihnaah chuan Kan thei tawk a tlem khawp mai a, chumiah chuan hripui laka kan him theihna turin kut silfai tur tih te, tin mask vuah tur tih te, e glove kutkawr bun tur tih te, chutiang chuan a pawn chhuah lo tur tih te chu kan inven himna leh kan lo do let theihna khawvela finna leh ralthuam tha neitute pawn Chu baka ralthuam ropui an nei chuang lo kut fai taka sil tih chu kan thupui leh kan sawi tam ber a lo niin lockdown India Prime Minister pawn puangin inah kan tawm ta thap mai a ni a. Chungah chuan enge pawimawh ta ber ang thlamuanna atana tih hi tuna kan sawi duh chu a ni a. Lalpa mi thianghlim thuthlung thar amite Kan pawimawh ta hle mai. Sorkarin a ti tur a ti a, Lalpa mi thianghlim ten enge kan tih ve tur kan tih chuan engvanga Lalpa mi thianghlim te ko ah hian dah nge nih kan tih chuan Lal Isua Kristan a thisenin thu a thlung a, chu a thuthlun neitu te chu a mi thianghlim ah min pawm a, Chu thisena thu thlun awmzia ah chuan kan tan Kraws a thihna leh phuma awmna leh a thawh lehna a thihna avangin a nak atangin tui leh thisen a chhuak a, thisenin sual ngaihdamna thu a thlung a, tin tui a lo chhuahpui chuan ngaihdamna thuthlung kan zawmna tura Lalpan chu tui chu hmanrua tana a hman a ni bawk a. Tichuan chanchin tha, Krista kan tana a thihna leh phuma awmna leh a thawh lehna te chu min a hriat a, Krista tan a a nun pe tura chu thihna, phumna thawh lehna chanchin tha chu ka tan tih a pawm khan Lal Isua Krista a lo ring ang a. Chu Lal Isua Krista kan va rin avang chuan Abrahama'n Pathian a rin avanga serhtan thuthlung a peng khan Lalpan amah ring apiang te hnenah Thisena sual ngaihdamna thu a thlun chu chang turin thupek min pe a, chu chu sual sima sual ngaihdam nana hminga baptisma a chan a, Thlarau Thianghlim kan lo chan chuan Pathian chhungkua, Pathian mi thianghlimte tih kan lo ni ta. Chu chu Korin Kohhran pawh hi Paulan mi thianghlimte tiin a va ko a, khawvel hi kan la ngaihtuah turin Lalpan a dah a ni a tih avang khan khawvel chu kan kutah a lo awm ta, Lalpa engkim Siamtu leh thuneitun charge min lo hlan ta a ni. Chumi ni vang chuan he hri hripui lo leng hlauhawm leh rapthlak tak mai hi tireh theitu chu a programme neitu Pathian a nih avangin Pathian lungawina tura Lalpa mi thianghlim ten a tan maicham siam a, keimahni ah sim ngai kan sim a, keimahni a duh loh zawng kan lo tih thin kan nawmchenna te ti ngai tawh lo tur leh He kan taksa hi Thlarau Thianghlim chenna in Lalpa in a nih ang a vawng thianghlim a, Lalpa tan nun tak nei a, hmangaih leh thu tak leh khawngaihna a kan lo khah liam chuan Lalpa lung a awi ang a, tah chuan Abrahama'n Pathian hnenah Sodom khawpui a mi fel chu ti zat tia dil ang khan kan dil hi Lalpan a ngaithla dawn tih Lal Isua Krista in chiang Takin, ka thupek ang apiang a inawm chuan eng pawh in dil apiang tihsak in ni ang tiin min lo tiam tawh bawk a ni. A ropui hle mai, Lalpa Isua Krista fakin awm rawh se. Chutiang chuan he hripui lo leng Corona Virus, Covid 19 hripui hlauhawm tak chuan kan taksa a ti boral thei e. Chumi laka ta him tura fimkhur a, kan taksa kan thuhnuaiah dah a, tichhela Lalpa tana a Lalpa lawmtlaka kan hlan a pawimawh. Chumi rual chuan kan thlarau Gehenna meipui a paih theitu, chumi a chu a paih lo tura humhim turin Lalpa Thlarau Thianghlim hruaina thutak ang zela kan lo nun chhuahpui hian he khawvel hi a dam leh ang a, khawvel damna turin mi thianghlimte kutah Khawvel te Lalpan kan ngaihtuah tura dang hian vantirhkoh hri lentirtu pawh Lalpan ti tawp turin a lo ti dawn a ni. Khawvel a damna tur atana Lalpa lungawina maicham siam turin kan kut a Lalpan khawvel a dah hi ti dam turin Lalpa i au ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se.